pate hei te zo ki pate khania hi naw apui tur kan da ania naw zo kania pate hi December ni somthum pakhat piang ania hei zo khi January ni khat piang ani ve nga pate hi kha video masalam pang kha in lo en chuan in chianga pui hnutte kha lo hmu mal ve lova chuanin nestogenin kan chom chhota ituna chuanin thang thave to khop maya anaw hi royal pui ti meng anaw khania tiat lo te ni khatin ani thlawa hi pate ni